heta hian ka da do na hela hi atan hian che ber lo ti chu ka sia ma se da ngai kan do ni kan thei ve le mun cha zo ka kan da ang a report adam doi hi adin hun tar lan nan nung ber chuan a thil dang zong chu helai bo ma hian ombok ole ta hian san da tok mai Maria ko de ra bok mo na pang dang tinen po na in fiam ve do na vem ni na pang te u ani hi in classmate third tur ni in mo ang hian ani hitle ma me big de oni a ma se kan zinga om chung chuan thetaka kum kan tum don nia a chaim class cha nangule in na shirengem nimin khan kam poi mo na chungchang kan zir kha ko ma hian kan thil soi om zia ti dang lam theya thil engemo ti dang lam vek tu ni heta han re lo te ni lum lo ai la ka lo le vatang a chaim ma se Maria ko ngai kal don hello tungei ming Maria kania skula ka lo ma che ikal thei lo mi I chang thei lo bo kamo engma she lo mi engei dik lo oma kem chen dang lam deu ni hi minin la aul samituk ikuti che ti du chuan tiang hian ni tianga chu zong chu chuan chongi du chuan tiang hian ni tiang hello chuan ti to te Maria ron fiam to ro chuan di bana thak chuan eng tin ngei hi ang ka bana thak chuan ka tor thei chin lo ma se Maria eng thil nge nia in shui zoni du em min lo en la anuam te mai nia Maria iso makreu top eng thil nge ka shetai football kheli du ni mo ti tak zetin striker na su do ne top scorer ni ma se goalkeeper hi coolest of the championship ani rin phak ba ka ni ball in rang takin goal pa ne a goal Maria iso mak tak takani zirtir tu kalau tiang ole a chae chocolate chocolala chocolate chocolate man lai hian doi tham nu le lal fa pa in mangai deuh hian nama 1 2 1 2 1 2 Captain nula thiang him chu chan him ro le min champui ro captain nang ma chawin min ti zalen the ni ila lawang nula thiang him chu mun hima om ha chuan lal fa pa le doi thiam nu chu hlim takin anom dun ta a Mr. Wolf daring zat nge dar thum 1 2 3 Mr. Wolf daring zat nge dar khat 1 2 3 kaman che
nang ma nge ni ti ira ti the nge nge yang chuan i tong thei bokang khavel pum puya hian kan la jing kwa langa isha em mun chin khata chuan mi ti hian fang mir nei thin sin fang mir kan nei chu ngai lawang Maria vo in chu in fiam na hmuna ron kal thei lawani han ente a chawlu tu kani idu chuan abula hian la omini lo veng theyang ngatinge in fiam idu lawami akal to ni hi khovela kot shaber ka de hi ape chiang lu tuk tiang khop hian adam lo na sa ang ti rin na chang kan lo she lawani ni lo hetia ang tur hian in bo sai ngai lo zo kani ni a cha zana lo thlengani har san ne engma thleng lo thudik chu a mela lom mela omani na pangte hi engtianga shil tur nge ka she lawani abik takin Maria anin chan chamhan hle ka shalom abung ravel chu thei vele kan lo la ang hetiang din huna idin angai hi apoi ka ti hle mi Good morning no pangte u Maria inzir tir tu thar kanya khunga in subscribe button kha milom he sak bak don ya